Dr. Sebastian alo langa project poi motak mai khoi mekin kum tam taka be nu adam doi mak tak mai siam chuaka chu chuan mi hring le ran salam chi reng reng chu mu theilovin ti bo the ani ma se project chu la fam kim chi alo mu theilowa siam to te chu mu thein a siam le theitlat lo ani he project atan hian ran salam chi tam taka mang to a tung te chu mu le nge ya du ni chutia beidong taka thutlai chuan an thenom nula chelo tak mai in thak vel lai chu awa mu fu hlau enjui vungin beidong takin an hoilet le a ngai tuana thar nei in formula chorem khom le a hlotling theta hlau mai a thopuilin dai chu ba hril ve ngal vatin a thil mu chuater te chu an hril fia zunga linda in mathiwa chu hril ve le in live test nei tura lepa an kal angai thu a hrila jonglen chi mu theilawa an siam to chu vaman an tuma mathiwa kota tak chuan a lo se saka a thi nga zoya bom atang chon atlan chuak ta dai anum zui nga la an man theita damdoya Jackson nu chuan avente lo langin mu thea a lo chang chhota ma se bp kal diklovin lungphu chu ron topa theito pa han be nu chuan zoi muang in ram pa ngai le theita ani military lam lo langin Sebastian chuan a project khoi mek report chu a lo pe meka ma se project khoi meka chuan a hlotling lo ani ti in a soita daya punalama motor thu chu hrila ma se military lam chuan punan pek rei to thu le a zo theidon lo ani chuan midang an pek mai tur thu an lo soi ve thung meeting zonu chuan lindai le mathiu te chuan engwanga thu tik ril du lo nge ani tian zota anin hnial phei bora mi hring taksa nge ya en china du thu soi lepan kirle nu chuan Sebastian chuan an project khoi me ka tan chuan ama nge chuan volunteer thu teammate te chu a hril zuya Sebastian chuan kam project hi kan kaltlang pui turani ni thum hnuwa chuan mu thein kalo kir le ang ti na hrila mi hringa atum khatna tan test ma saber nei tur chuan anin ruwa manta ani Sebastian chu mu yin na ma chu a injection ta reilo te atam doi na tholo lang tan nga la na ti na tal na samaya an boi zui rompa ngai chole in ni khor khelo chuan zoi chuan aral zui ve ta ni darkar sampar sari nu chuan ron har thuta light lo eng te chu hreomati na samai light te chu off ngal turina tia an hlotlina wangin an hlim hle sarai chu lepalom turatiin atuk darya ta chuan angkir le tur thulin dai chuan a hrila sarai muthillai chuan Sebastian chuan a sama te chulin akor kil te chu a phel sak tamai sarai lo har chuan monitor chu check vatin a lo om lo huma rang taka Sebastian amuru le lai tak chu awa mumana sarai chuan atuka zanlama thil thendan te chu a thian te chu a hril ngal vata mu theya siam le tur chuan an impo chata a ven chu zong muin damdoi chuan an chiulu ta Sebastian chuan har sa ti tak chungin thil fel lo om thu ran soi a phorna te chu tal chatin atlo darna samai suata chuan ni khorhelo chuan le zui ngala CPR te pein reifen be nu chuan mu theilowa bok chuan ral leta alo har chole nu chuan lindai chuan a thi teu tu chu alo hrila mu theidang kong dapin mai kor te chu an siam sak taringota mathio po in formula chu mu chua tum chuan alo beina samai ma se hlo cham chiang hle Sebastian chu a thin rim na samai zanlama chuan le papo om peilovina apartment lama chuan a hota daya kar tarana teammate te chu rang taka hril ngal vatin linda I te poin an hriat rol chuan Sebastian apartment lampan tur chuan an chhuak zui ve ngalani Sebastian chuan an thenom nula in thlak lai bok chu awa mu fu le ta ai thuamna chu hlipin an thenom nu te na chuan awa phei ngala voi khatai tam dor bel a me nu chuan me chonu chu lo chuakin chuti lai tak chuan room a chuan lut zuin sama khui lai te chuan dar thang te chu ti chevelin
ati buai tan ta apong sual zui ta ani Lindai chuan Sebastian nan a in thom na te chu hli vek ani ti a hriat chuan leblama chuan a tlan le ngal vata Sebastian a por ei lo te a lo thleng ve ngalin om dan te chu than ti lo thu an soi ho nu chuan lep chu chua san to lo turin an ti zui ani Sebastian a chuan zana CCTV te chu lo khoidang lamin a chuak ru le a Lindai ten lama vakalin Lindai le Matthew chu an loin kop reng ani tiawa mu chuak a thin rim chuan dar thalang chu ti ke thuaya Lindai chuan lep lam chu wa khol ngal ma se khumai hom reng tin an lo changa Sebastian chu lepa kir le hnu po chuan a thin rim na samai abula ui mu theilawa an siam lo bau ve chen chu ngai theilovin a that zui tak mia mai Sebastian a thil ti chu man chuakin Lindai in security system te chu an han check chianga a thian te chu lepa aranglama kal khom tur chuan ati ngala thilom zian hriat nu chuan Sebastian om dan chu military ho tu pa ber chu an var hril zui ta ngala Sebastian a chuan lo zui ruin Lindai te om lo hnu chuan pula chuan hnuk lu tin a that zui ta ani atu ka chuan Lindai in a phone le a thia ni ti hre zui midang bia kan tum le po chuan line te chu lo in disconnect veka Lindai in lep chho sana tum chuan security system te chu alo ti chevek bok Sebastian chu zong turin an chuaka a chok nung ber chu midang mulo chuan a ngong a ruin a rek bet an nu alo kar chunga zai ni ruanga da chu an wa musui ta ni motion detector manga enin manan batuma alo ti der chunglama tang chuan kar tar chu khai kangin na takin hliam zuya Matthew chen zui extinguisher manga phuin anin sol zui ta chiama Matthew chuan hne lovin Lindai in aron chan thei ta hlau ani sarai vo zui ve le in ni khorhelawa a chiu hnu chuan a that zui ve le ta ani Frank chu thir tianga ron vitin Matthew po vitliama fridge chunga chuan a kalkhum ta dai temperature hniam bera daina kalsan zui mak Lindai chuan man ruat a phomin kongkhar kalna chu hong thei hlau Matthew chu meilum chem sakin Sebastian chu avazong lea Sebastian chuan chemical manga bom siamin time seta minute nga hnuwa pok turin na ona lep chua san tumlai tak chuan Lindai chuan vo phamanin meal chuan ava phu zuya nataka akan hnu chuan aral le ta ni Lindai a tha tre apply chuan Matthew chuan alo chan vele hlau Sebastian an nunglama tanga lo zuin awa vuak thela current box tak zuwa fuin current chuan man zui ta ani abom kama puak trep ti an ba mu chuan man mo takin elevator omna tang chuan tlan chua an tum ngala bom puak zin elevator aronin vor chho lopa Sebastian chu lo la thilovin Lindai ke aron man bet arilu lak bet nan chuan a fop taringota chuti lai tak chuan elevator in khaina chu ti chat zuin a hnuai me al na sataka chuan atla thazui ta ani